Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pung ngahna thiam channa rah. Chuvangin rinna avanga thiam changa awmin kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin i awm ang u. Amah avang vek chuan he khaw ngaihna kan din nghenah hian rinna in kan lut ta a. Pathian ropuina beiseiin lawmin i awm bawk ang u. Tin, chuti chauh chu ni lovin kan hreawmnaah pawh lawmin i awm ang u. Hreawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Tin, Thlarau Thianghlim kan hnena min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlunga a leih tawh avangin beiseina chuan beiseina chuan a timualpho lo va. Kan la chak loh lai khan a hun te in Krista chu misualte ai chuan a lo thi ta, a lo thi ta si a. Mifel aia thih mi in a duhawm hle, a duhawm lo hle si a. Mi tha ai erawh chuan mi tu emaw tal chuan thih a ngam mial mahna. Nimahsela Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Misualte kan la nih laia Krista kan aia a thih avang khan chutichuan a thisena thiam chantira kan awm tawh hnu tawh hnu hian amah avangin Pathian thinurna lak ata chu chhandamin kan awm ngei ang. Hmelma kan nih lai mah a a fapa thihna avanga Pathian nena lo inrem tawh kan nih si chuan inrema kan awm tawh hnu hian a nun avangin chhandamin kan awm ngei ang. Chuti chauh pawh a ni lova, inremna tuna min hmuhtirtu kan Lalpa Isua Krista avang chuan Pathianah kan lawm bawk a ni, Adama leh Krista. Chutichuan mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lo lut bawk a, chuvang bawkin, chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tihsual avangin, Thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a, dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan a awm si lo chuan sual chu sual a ngaih a ni lo. Nimahsela Adama awm a chin Mosia awm thlengin Adama bawhchhiatna avanga thil tisual lote chungah pawh thihna chuan ro a rel thin. Adama chu lo la kal tura nen tehkhinna a ni. Nimahsela, thil thlawn pek chu sualna nen a inang lo bawk. Mi pakhat sual avang mah khan mi tam tak chu an thih si chuan Pathian khawngaihna leh mi pakhat Isua Krista khawngaihna avanga thil pek chu mi tam tak chungah vurin a awm ngei ang. Tin, thil pek chu mi pakhat sual avanga thil lo awm nen a inang hek lo. Thiam loh chantirna rorelna chu mi pakhat avangin a lo awm a. Thiam chantirna thil thlawn pek erawh chu sual tam tak avangin a lo awm ta zawk si a. Mi pakhat sual avanga thihna in chu mi pakhat avang mah a ro a rel si chuan khawngaihna nasa tak leh felna thil pek hmutute chuan mi pakhat Isua Krista avang khan nunna chuan ro an rel ngei ang. Chutichuan sual pakhat avangin thiam loh chantirna rorelna chu mi zawng zawng chungah a lo awm a. Chutiang bawkin thil fel pakhat tih avangin nunna hmuh nan thiam chantirna thil thlawn pek chu mi zawng zawng chungah a lo awm. Mi pakhat tihmawh avang khan mi tam tak chu misual an lo ni ta a. Chutiang bawkin mi pakhat tih awi avang khan mi tam tak chu mifel an lo ni ta an lo ni ang. Tin, sual a lan lehzual theih nan dan a lo awm lehzual a leh leh nghal a. Nimahsela sual a punna apiangah khawngaihna chu a pung lehzual thin. Sual chuan thihna in ro a rel ang takin khawngaihna chuan felna in felna in chatuan nun channa khawp hialin kan Lalpa Isua Krista zara ro a rel theih nan. A thu thianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.